Rote te pawn an vanglai hmang pel chho tan tawh mahse an vanglaia an che tak tak kha chu thlir ning thei lo hi kan tam dawn a ni. Kei ngei pawhin rote che vel te hi hmuhnawm ka ti em em mai a, ka video ah pawhin a tam reng bawk a ni. Nangni pawn hmuh nuam in ti rote an che tak tak duh tawk mai a, ball an khawih chu camera trick te pawh i ang deuh a ni tiraw. Hetiang mihring hi an rawn piang leh thei ngem tih erawh hi chu kan inzawhna a ni a, a theih pawh rinawm tawh lo a ni maw? A pui tek tek aniaw a vanglai tak tak te kan thlir hman te kha a van neih thlak kan piang van nei a ni aw Rote leh Mete te vanglai kan tawng hman hi chu hemi zawh hian Metea video kan rawn ti lang ve leh dawn in lo chang leh ang. Rote leh Mete tluka khawvel football a inhnialna chawk chhuak tam hi an awm a rinawm lo. Chu chuan a entir a lantir chu an ropui tawk a ni tih hi lantir a ni. Khai Rotea hmuh a nuam thin mang e aw ka ti duh tawk a an che tak tak an tal tak tak hi chu pui tak a ni.